Ole ma sign surrounding the heavens ti kha kan thre thok do mai thea kha fangfar kut chok in rikepa lova en sak tho ula aw moi ngai nom thin khop mai inin chir ho lawa a channel link hi comment lama kalo da don nya episode masalama kan mu to ang khan sawian chuan test ma saber sol power test na chuan chiang takin pakhat na ania kawing in record alo siam to sa po akhum chiang hle a sol power chu level 14 na aoma julai huna zong te chu a thong hlom hle ani kha ti chuan test voi ni na chu an tran le don ta a elder seng chuan tunruma hian sol control power a test don ti a saifia chu atel ten sol power an thulun thei dan en na ani an chunga portal pakhat ain honga sol steel manga siam thil mum rizet mai sol testing beats alo chuaka sol power manga lo man khoma choi turania mum khat beat pakhat hi kan hri thiam ol sam tur chuan kilogram zali somnga vela ritani beat tam berking thei chu te sa hian ne tu ani anga tia ahma record hi kawing siam bokania voi khata beat somriat pakwa alo choi thei to ani beats te chu atlak tran tir chuan telte chuan sol hen an siama chimhmang chuan loman khomin an choya qz le buying te chuan an choi tam theilo an sol power chu atop ngal wata qz chuan beats som pali chau anaya buying ero chuan somli pathuma nei thung kawziu chuan somnga paruk anei tlinga dan chuan somru paruk anei bokani ma se sawian hian sol power po ala activate velo midang de theina chu mu phot adu wangani chuta elder seng chuan beats atlak zo mai malawat turina tia sawian chuan atopa chuan asol hen chu activate veta a olsam takin beats tam tak asol hen mang chuan achoi ta a midang zong chu akhum siang le hle sawian hin voi khata beats somko pathum achoi theiti an hre chun mi zong chu makti nen an khat le kawing record sim sa chu an khum le chiang hle bok elder seng le family elder dangte baka kaw i nge po in heze chu puyan ti le dan chen po in ama iana sol ora chak tak chungchang angai dan chu adikti apom bok sawian hi a chak tak zetani alo tia ma se buying ero chuan a thik le a chumi nuwa elder seng chuan official takin result apuang ta a beats somko pathum join sawian hian test pani na hian pakhat na ni thu apuanga ahma record siam to chu akhum le bok ti apuanga chumi nuwa elder seng chuan test nung berne an le ngal don ti soin tuntruma chuan an sol power mangin an in beidon ani heti la hian kawing chu aloin rola dan ang chuan kumma selama champion chuan final stage a chuan midang io tel theina an nei ti alo seya kumma selama kaw family champion ani to awangin kawziu mun lo adua test pathumna hian ama ngei in ngana du ani chu thua sei wang chuan midang te chu an lung oi lo hlea dan zuan qz le buying te po an mang ang hle bok achan chu kawing atel ve ani chuan hete si an paltlang theilo thluk ani to don wang ani an lung oilo na chu a hmu chuan kawing chu anui suka an lung oilo ti a hriat thu soin ma se bona siam turin kalo kallo mr sawian theina hi fia ka du mai ani atia elder ye song le zindan te chuan kawing in rul ve atum ti an hriat chuan an lo mang ang hlea by family member te ero chu an lom hle ni na lang hian sawian tan chuan test chu ati har sa sok don ani mi zong chuan yana raman hoi veka kawing challenge na chu apom don le don lo a ain ngatani sawian chuan muang changin miss kawing hete sa hian telve a ka theina hi fia idu ani chuan ke sawian hian ka pome ti in a changa kawing chu anui suka a try in rintok na hi tha ka ti hle me tia chumi nuwa kawziu lama hoya he test stop bera hian i ai crowding ange atia kawziu chuan arem tia kawdan bula achuak chho ngala elder seng chuan tu main an rem ti lo thuan seilo awangin test chu in tran thei ti apuang ta he test simi pakhat sol power offensive ability te na ania akal phung tur chu sol power ma khing puite chu arena tanga nor chhuwa tur ani don ani arena pon chuak apiang chu chaklawan ni angatia contestant pangate chu anin ma chonta kawing chuan asol power chu ati chuaka rin angen asol power chu chak takani
nasa taka ti chuakin midang tan po chiang taka mu har sa ta hle buying QZ le dan zuan te chu an buai ngala arena atangin apai chuak ngal vek QZ le dan zuan te chu an lung oi lo hle a ma se an tor thei chi ani lo ti ero an pom chiang hle beidong takin ai hnuk dok ta ani ma se sawin ero adin na ngaya alo la ding renga yana solpawar chu achak em a chu tianga olsam taka hnung tol ve mei chi ani ve tat lo kaw ing chuan tuna chuan he arena chunga hian kan pahnih chau kan omta midang chu ibuai puyan ngai to lo atia chumi hnuah sawian chu a challenge sa ka 100 lutta sil atanga attack vaithum itur the ni chuan ka chak lo ti ka pamang kumina he in elna hian champion ini anga ma se tuna in hnuk dok ani chuan pahnih na in nge yang ti ka tiamang che in e family po an himang chu wangin min hril ro inung tol mai jok do nem ni nge ka challenge na che hi ipom do na tia sawian mitmenga chuan tumru na mitmeng a hmu thei chu tia hnung tol mai chu atum lo na samai miss kawing kalam ron panla miron beiro atia kawing chu anuya achanga Mr. Sawian min beilet chu idu zok tat sia great alchemist anin engtin nge ka hnung tol theyang chu ta chuan asol power chu activate thil maktak mai aron pholang ta ani man lai chuan alchemist saktak te chuan an spiritual energy na satak ati pun na manro an neya chung manro te chu soul technique tia hriat ani a soul technique activating kawing chuan phoenix ati chuaka phoenix ball mangin iana chu eteka ma se sawian chuan fish soul power mangin a chhang let ngala chuan in sutna chuan phok na taksiamin sawian chu step engemaw zat a hnung tola sawin hin kawing ina anei ang soul technique anei lo awangin ain thin tok na le atum ru na a ain ngatani iana chuan min beilero atia lo entu zongjong chuan makan ti hle q family elder pakhat chuan rin lo takin he sawian hi thil ti thei takani kawing 7th-tier alchemist high rank beina po adaulet the lo tia iana hi 7th-tier mid rank chau ani kawing ngei po in sawian a chelna chu mak ati hle a aril ruin he sawian hi mi pa ngai ani lo danchen ang bokin ani po hi midang lam takani atia chumi bula chuan danchen dan family zinga nulam mak danglam tak mai chuan uluk takin alo en renga chumi hnuwa kawing chuan assault attack voi ni na anei lia soul steps tia hriat technique chu activate leta arena chunga pressure chu anasa zual hleya mi zongjong chu pressure chuan ati buai veka sawian point pressure chu a hreve thawa ma se boi pha tum lo kawing chevel chu a spiritual sense mangin muang chang ina ena a technique chu zir chian atuma a step lak dan vel chu ziratuma ma se a hrathiam man do kawing chuan a soul technique mangin phoenix dang a siam le a sawian chuan angai te bukin soul head mang chuan alo beilet vele ngal anin sutna chuan sopwave na tak a siam le a sawian chu thui tak a hnung tol le dora ma se arena chunga ngetakin alading thau chuta sawian chuan ring tok takin attack voi khatila nei atia kawing chuan assault technique formation sakjok a siam ran ta a sawian chuan uluk takin azir le a tuna chuan assault technique a man dan le a step black dan chu a re chuak ta mi zongjong makti ber chu tiang a chet ang che chuan ti ve in ama ngein giant soul body a siam thei ta ani kawing chuan makati hleya engtin nge ka soul technique chu timmeya a hmu atangin azir thiam thei ti angai tua a formation chu phoenix lian taka siama sawian ero chuan giant soul body siam thar mangin a soul power zongjong mangin adaulet ta a chuan energy wave na tak siamin puak na sa tak asiama arena pumpui chu atihinga arena chungte chu akhwar duk mai kawing chuan ke attack pathum te chu idaulet vek the awangin ichakta atia achua mai nui jungin ma se rengang se pilga therin competition a chuan I thei top ichu anga yang ti in arena tang chuan ain hnuk dok ta ani chumi nuwa elder seng chuan E family IO2 sawian chuan 5 great families assessment ho ting taka apas thu official takin apuang ta E family chuan family ro pui pangazinga elder si chu an hum him theita ani khiule dan family te chuan elder e chong te chu lompuina an hlana by family member te ro chu thinrim takin an chuaka an lung oilo ti achiang hle chumi zan tlai lama chuan sawian chu E family menora chuan ama chawina thua allowing cultivate meka kaw ingen in be na kha angai to leta
kawing ma chon chu hlok thlak ati hle asol hen sil chu azir thei pha ani asol technique chu pil tawara tanga aro chuna ninge yang ti aringa he in ben hi ka be se ai ka hlok puizo ka ni ti na ngai tu a ma se chu ti lai mek chuan dark soul energy chu hmuna chon aron dara hall of soul sa soul and void chak tak pakhat chu alo kalani sawian hmel chu thinrim nei na khat nga dark soul energy chuan a chevela barrier asiama sawian chuan achunga barrier a hmu chuan alung oi lo hle a chan chu barrier pon lama om chuan achunga thil theng chu an re thei don lo sawian chuan heta hiani om ti ka ria engwange in thup ron in lan ro atia chuti lai tak chuan hall of soul sa elder pakhat churan chuakin nui chungin yelawa zir tir ni tlak ini tak zetani ishiat na po a tha e atia he elder hi hall of soul sa old mugu ania vai khachu han fengnen yelaw tha tumin anlo thok dun to ani Btth Chunzawm ka soya po khan ka soilan to kha ma se sawian chuan tungi ani a hrelo yelaw khan ala soi ngai lo awangin sawian tan chuan hei hi ain ma chon ma sak berania chutiang elder level sang tak ama ding a hmu chu amang ang hle old mugu chu anuya kan mi ten yelawan man lai khan upon ceiling frame chu i hne na alo hlan to ti ka hria chu mai ni lovin evolution method po ineya chu flame mantra asaina ani chu ta tang chuan heavenly flames chu i tak sa chunga fuse le refine iti thei pha ani chu wang chuan heta hian kalo kalani chu tiang ro hlu pani chu lak sak tur cheina tia mugu hi hall of stars elder ani ba ka hian 8-tier alchemist ani bok ti chuan sawin be turin a flame sea heart flame heavenly flame rank up pakona chu ati chuaka mugu kuta flame maktak mai a hmu chuan sawian chu amang ang hle old mugu chuan nui chungin 3000 level kai pani inei ti ka hria ma se alchemist kani angin he soul barrier hi ka siam ta ani hun rei lo te chung chu heta hian ka om ti po an hrelawang an pui thei don lo bok che chu vain thoi takin bon chilling flame le I flame mantra chu min hlan la inun na ka zo sakang chi atia sawian chu a thin rim zual so chu tiang mu mang ne chu ban san ro ka hlan ngai lawang chi atia a heavy ruler chu ala choka 3000 lightning movement mangin rang takin a beita ma se old mugu chuan ku jungtang pakhat cho mangin a strike chu alo bloka boro ka crack a siama sawian chu a hnung tol ngal old mugu hi 4-star dozun ania sawian chakna ero chu 4-star dozong level chawani thung mugu chuan a flame chu activate a eteka ma se sawian chuan a flowing ruler technique mangin alo block theya a sky splitting tsunami technique mangin saktakin a bailet ve ngal old mugu chuan a flame mangin wave lian taka siama sawian a beina chu alo blocka sawian mel chu a serious ta hle rang takin ang ribuda lotus flame chu a condensa a beizom le ngala ma se he lotus si heavenly flame pani chop manga siamani old mugu chuan abyss flame body chu a activate chumi mang chuan flame lotus chu a dol tira ma se lotus pok chuan abyss body chu ati chheveka chakna na sa taka chua sawian chu a hnung lama aleng dora chumi no sawian chuan rang takin heavenly art puppet chu a ko chuaka puppet chuan mugu chu aron beita ma se mugu hian a strike te chu rang takin all samjetin alo bum 5 ma se puppet chuan a beizom zela chuti la chuan sawian chuan soul barrier lam chu rang takin a panta soul infused fish mangin ti chiat tumin a hnek ta sia mai ma se barrier chu a chak leya chu a pan chuan hong nei lo pon lama tang chuan engkim chu alapa ngai veka engma thleng lo ang mai na lang alung oi lo hlea sawian chuan a attack na ber po in soul barrier chu ati thei don lo ti hla chiang ta mugu chuan nei chungin I chakna mang hian he soul barrier hi iti chet thei ringem ni I thei chuang lawang chu vain tung boy du su atia chumi hnuah sawian chuan a green lotus core flame fallen heart flame lo bon chilling flame te chu a fuse tran ta heavenly flames pathum mangin fire lotus siam atum le ta ni mugu chuan sawian hian heavenly flames pathum anei ti a hmu chuan a ngai ven le anuya tlangwal heavenly flame pathum inei ka bei seilo vain hian nang hian hlok na sa tak min thlen don ani I heavenly flame te chu ka hmu mai ni lovin I chi method po kala vek bokanga tia sawian lam chu a panta
art puppet chuan a ron bei lea ma se mugu chuan olsam takin alo bum le a thin rim hlea puppet chu a si heart flame mang chuan phuar hlomin hlataka apaya sawian chuan heavenly flame pathum manga siam angri buddha lotus flame chu mugu hne tur chuan atok don lo ti a chiang hle chu wangin flame chi dang left transforming flame chu lotus a chuan a fuse le ta extermination fire lotus siam atum ta ani hi mihring siam chop technique ania master ia lawa siam kha ani sawian chuan demon flame valley atanga flame creation skill amu mangin amang theya flames pali te in som khom na chuan chakna sa taka chua old mugu chuan chu thil na mu chuan amang angru hlea ma se chu ti rolin alom hle bok anui suka hi ia lawa flame mantra thil ti thena chu ani heavenly flame tam tak chakna in som khom na ma se rei lo te heng flames zongjong hi kata ani vek don nui chungina aw choka chuta asi har flame atang chuan trident pakhat chu asiam ta a form lian tak chu activate ta a thil ti thena zongjong chu a chhuat tir ta ani trident lian tak chu sawian lam hoi tirin flame zongjong ha kata ani thoyang ti in iana lampan chuan a chhuat ta trident chakna chu ana sa hlea sawian chuan extermination fire lotus ala siam zolo awangin thina chuan alam panin aron pan mek ma se chu hun poimo taka chuan energy jak tak aron lang ta flame trident chu a chheveka soul barrier po a chengal vek bok sawian chu shockwave na tak chuan a the leng dora lo in rol chu piltawara an het zon kongzi ani zon kongzi projection body chu a hun taka alo langa ani chuan pil region chunga hian hall of souls hi hetianga ngam pataka andu ang angaron che thi ka phaldon lawatia old mugu chuan kongzi he thili pil tawar net inzomna anei lo ingwan nge iron in rol ti ina chang leta kongzi chuan khau takin a changa he pil city karambial chunga nia engting nge heta hian hall of souls in boina aron siam la hian ka ngoi bo theang hengno pangte hi i vo la hian ka ding me ni chuan engting nge pil city mi puite hi ka ma chon nga manga tia thimrim via ma se ti theivak nei loin bubu chuan chibaya buka chuti lai tak chuan poison gal tien huale elder ye chong te po an lo thlenga soul barrier a chiat nu khan sawian chu hla oma om ti ria in rang takin an lo kalani poison gal chuan mang angzetin sawian hne na chuan I tha empty na zota sawian chuan alua bungata wani thlak takin ka tha ma se he pai hall of souls elder ania infim kurvek turania tia mugu chuan sawian chu amel renga ma se kongjia oma wang chuan engma ati theilo thinrim je thian achila chhaka tlangwal tuntum hian iwan nei hle mai ma se adot lia chuan tuman an chan him theilong che atia nui chungina hoile ta chua atuma poison gal chuan chu tiang main olsam takini chuak mai theilo tin mugu chu poison mangin a beita ma se mugu chuan olsam takin a strike chu a bloka a chua rol chuan sawian kan in hule thoyang ti in ring takin anuya sawian chuan kongzi lam chu a hoya za takin akuna senior min pui avain kalomi atia kongzi chuan sawian ka thian lui ya lau zir tir in avain ka pui che hi thilpa ngai ani ma se he ka taksai projection mai ania ka chakna zongjong in ka bei theilowa chu wang chuan mugu hi ka hliam tak tak theidon lo nakin zela chuan ifim khur le zola ngai ani ti in a changa sawian chuan a master yelau hian piltawar nen hian inzomna thatak ane awangin heta hian a har sanata chinfer ol samjok mai thei ti angai tua kongzi chuan naktu hian piltawara min huturin local ro thilpoi mo tak thil tur cheka neya elder seng chuan ron hroyang che tin profan zong ming sek laga po film khur ro a chan chu hall of souls sa I chanchin an thil vek to mai the ani atia kongzi chu abota alchemist fera nom lai khan profan sekami chenzian chuan sawian chu alo beito ani kha sawian an ko parpet apek dulo awangin chenzian chuan a chanchin zongjong a chui chho tir to alo nia sawian chu chenzian chunga a thinrim zual sawa elder ye chong lam chu a hoita elder kati boi che angai dona ma se khongain profan sek chungchang hi katan information min zon khom sakro atia ye chong chuan lungai su kalozong thoyanga tia rang takina chuak ngala tien huwa chuan hall of souls elder chun soul barrier amanga chu wangin I omna kha ka hrevat thei bik lo I ma chan le huna chuan I film khur le zual turani alo ti velia poison gal chuan ke aina chak zo ka ma se ka chakna zongjong nen beila chuan olsam takin min ne thei bik lawanga tia sawian chuan tunruma hian min that thei lawa ma se alo kir le nge yang a chan chu ka heavenly flame adu wangani
film kur le angai don ani tin mana han feng a flame ang chia si har flame kha ani bok han feng hian kha pa chungchang kha engmo tak a hrenge yang atia sawian chuan han feng a sol body chu thu zo fia turin bottle atang chuan a chhuah tir ta ti chuan episode chu heta hian a top ta ani episode lo omle tura tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in mino subscribe ve tho don ya mino en sakawangin lom thu ka soye